electric Veng Thlànlaih ta kan than hem kho mai pathian ni jing hei kan branch president le OB ten min toyom thap zara min uap thina Thlanmual thak thin viau ni ta hi pamoy hi kan branch vice president Central Executive Committee member Central Oimea the senior Paul ni bokni chuan electric Veng branch Oimea hian tleirol Thlànlaih in zirtir hun holiday rem chang atekan nei thina tleirol Thlànlaih na chang la shalote tin ati thangwak lo in thlachung tur chi deute tikhan tam thanem tak in Thlànlaih so thina anu zela Thlànlaih om zel point khang ho khan ron thok chuak thina a hlu khop mai Mizo culture Tlawmngaihna kan ti te midang te ta na intek na te na tlang kan ti te kan langai hluwa kan langai poimo viau ani